pasal tha sang thang pui le keimi then som pakhat na ziak tu RVL remruat fela bung hun wal rual ralda wa chuak te po ko chua lung dawa chuan an thung hu mai an valupa chuan aral run tu ra chuak po kan ni lo boka khowar nga khera ngai lo bo hlai ro chu chamila ne na kan chang ti khomi pui te kan ria ti ra ngai ni tin sang thang pui chu bo la cham tur chuan atia ani la chuan mai maya kan valupai oma nangini chamang chu tina kal son mak maya chalku ngala chu mu tu rom to lo o awa buai thak thin takem tin bo la cham tum chuan ain siam rem ta valupain bo la cham zoa silai me po rual chuan midang po chuan lo lon ve unin kho chung lama tang po chuan an lo serang kher mai la le upa te po an thun huna tang chuan an tho suo maya mi pui te pon bang big lo la le kalama chuan thomaron om zuya lalin chung lu churon tilin lalwan nuele na chuan lu turin lo tia an khotlang wal pahni raldawa chuak te zinga min lo ni lal chuan chin han zot vatin chung tlangwal pahni te po chuan an chin tlang pui chuan an soya tlangwal panga lain chan thu po hril tlang vekin lal le upa ten chu thuan an hria chu an nim roi mai ne nan chang tian hria tin lom viau ma se an lomero chu akim talo dewani an valu pale pasal tha te thun an hria chu ron lun nga ro se tia chain chung tlangwal te po chu an kir le tanal nala mi pui ho po me chernen lal tual chu pan nguain zolbuk tuale lalin tuala chuan mun engemaw za ta mei puyan chepa chuan lal tual vel chu ti eng kungin valu pale pasal tha te ma hruaina hnuaya tlangwal ho chu khochung lam panin an ronin zui nguwa maya khochungan an lut chu lal tual pan velo mi pui te chuan an hnunga ron zuin lal tual chuan pan ngau mai an ralman te chu mun khata da khomin ban engemaw zat an phuna chuan an phuar beta lalu ka ban le arem chang ang lazar bana te chuan an thlung beta an thian te ruang ero chu le ka kianga chuan da khomin an nu le pa ten an fa te daminan lo kir ve talawani ti anan hria chu orol chu meu chuan an trapa pachang meu point mi pa kani an ti thei bik lo an bianga chuan dan rualovin mi tuya sur zung mai ni mei chiang em chuan orol chualo ma se an tuarani ti chu chianga nula then khat lain an lompa ten nunan chanani tian hria chuan trap ringam si lo chuan om huna an lo khur ve hloka mi pui lampo an ngoi hui mai chuta lalwan nuelian churon ding chuakin khomi pui ri nuai chu ngoi turin an tia atam zok chuan ngoi duk ma se an mangai chan ta te tra hlairo chu ari ring ting maya chuta lal chuan ole hei kan tlang wale pasal tha chuanom tak te zara ne na kan chang ta kan khuwa chu ral muangin omle don ta ni alom om tak zet mai amai ro chu kan lom na hi lungai mi tuina chilo thei si lova kan tlang wal thi ta te hi khowar huna phu man ni nga ni thum chung kan sun bokang kan tlang wal huai sen ta sun hun kan nei chung hian tuma aram lama kal lo turani han ti charin kan pasal tha le tlang wal ho che tho dan po hria ta cha koma valu pa hin som tengu tin valu palam chun hoya valu pa lue po chu lal nalama chun ron kain an che tho dan te chu an soidap dapa trong kama thiam boka mi pui ho chuan ngai no man ti kher mai an tlang wal thi ta te la chuan fak thiam kher boka an chung te tan po a ha dam thlakin an tor na po a chok hle inarinom adu to kan soizo meu chuan adang po ro hul thei hiala chil chuan lemri khulin kha zong kha ni mai tin ain thiar fil him le ta lalin lom thu soi nu chuan an mi man te chu uluk taka veng tura tin tlangwal thi ta te ruang po chu anin lam theu pan pui tur chuan atia
bung hun val te khan an ral tha te kha an lu lak sen vek ni hek lo le an chi vun hlepin puana chuan an bok lung maya lal chuan valu pa le pasal tha te hena kan ral man te le kan kal zel dan tur chu tlangwal te su na hun kan man zo lama ril ru tharin kan ngai tu le don nia tuna chuan an chol ha dam phot mai teu in ril te po tramin in chau toinerin ome ati ta ka chuan tu ma toy khomong lovin an tlangwal te hnung dewa chuan manin lam theu panin an ho ve ta an tlangwal te aral dovin an chuaka an ha ti chu chiang bok nen nu le pa te chuan kan ti ve thei to kan ia tin mi thin lama chuan thalai te ol tum ranin an lo om ve boka thalai lampo ol tum bik chuang lovin tlaivarin in chung le pon vela chuan khovar thleng mai chuan an khat thup pareng maya khualo var chuan ha le chau po soi lovin tlangwal ho chuan thlan an lai le ngala hei hi lu sei tlangwal te nun dan chu ni an nuna hian mangai na tlong ngai na chuan thuk takin huna khuara an tlangwal thita te su na hun po mang zo toin heti chung hian an ralman te po uluk takin an venga chole tuiro chu tha takin an pea chu chuan tlangwal tam takte mak ti na thlenani an kho chimi vek tumaron thok chuak an ni laya chu tianga en kolan ni chu lom po an lom viawa ma sering ti khong lui tlatero chu anom ve thomai an tlangwal te su na huna zo ta ka chuan pasal tha le valu pa te chu lal ina thu khomin anom zel dan tur chu an soi ho lai laya chuti lai chuan sai tlak le athurol pui an man zinga pakhat chuan mal mala in be chona chu an ta na ri patang chuan aron au chu pui le talu lung mai a veng tu tlangwal ho chuan ngoi tur lo tin ma se ani la chu portul tul mai bok sia tlangwal ho chuan ngoi mai te nang kha tu man kan hlau lo che kan la le upa te thu kan mu ni chuan ilu kha kan lang tin a chau na chuan lo chang le ta la le upa pasal tha te point chu pa au thom chu an lo hre ve a pon lam chuan hoi thapin valupa lue chu aron ding chuak ta phat mai lalpa chu pa chu avan ni nom ta vele heti hiani ti tengu kan tlangwal te hi an rin tla zia ka hmua chu wangin beinga man omani chuan bei hi phal sakila thalo mo ma se mal le malin ni sela tin adu dan le ngai dan chuan soya lalpo chu apasal tha te laman hoin ka pasal tha te kha enge moi ngai dan le i ngai dan ten soi teu an ti chuan pasal tha do hranga churan dingin lalpa kan valu pa ngai dan kha keipo ka ngai dan ani mai in ti luina om lo sela beinga man omani phot chuan in bei se ka du ni a lo ti vea pasal tha chalku nga churan ding chuakin lalpa keipo kha tha ka ti amai ro chu khuan pasal tha khu chu ka chan pualani a beng chenge mai ngoi dan kan zir ti range tina nui vur maya than ti tlan hu chuan lal chuan engpo ni se tuk thuanei khama kan kal khom lenga mi puilam po lal tuala hen ron kal khom se thange chulama chuan thlangau pa hian molo phur se tin an thurel chu an khai khom ta an nulama an bei zui dan ture ro chu zan lama rela an ti ni tuk thuanei chu hun ta boka tuk thuan bar tur chuan manin lam theu an pana tlangau po lalina tirangin thler tina chuan au zui lau mai mi puilam chuan tlangau thun lo hriatin eng tak chuniang mo mi paral kai thei chin la mani thuam ne na chua vek tur an ron ti sia nu le pa then khat phei chuan aral an ron hnai le tai motin an lo hlau thong man hle mai ni an dem om lo ani lal thu chuak chu akipa koi chuan an hretlat si lova tuk thuan an bar kham chuan mi puilam po lal tual chu pan sungin tlangwal ho po an thuam fam kim nen chuan lal tual an pana engen ti don an hrelo lal thuangin an thuam chuan lek chuak ve ringot mai ni then khat chuan chu an khoron run tum tu te chu
an chule dona an ngaya a phur pon phur viau mai mi pui lam poin reilo tea lal tual chun moi ta thup maya mi pui chun tamboka lal tuala chun an leng meu lawani reilo tea lal le upa te poin le ka churan moin lal chuan mi pui tlim hmur mai chon thlir kuala voina kan thil ti tur hi then khat chuan tulin ti lo mai theya ma se he kan thil ti tura hian in ti luina am lawania kan ralman te hian an dun tlan nan malle malin kan tlangwal te hi an ma chon don ani tlangwal ho kha ni ngamem an ti chuan tlangwal ho chuan an lo hlau lo na samai keiman ma ka hruenge tin a bei ma sa ni chuinin chu ngal nak mai renga lau chuan lo ngoi ri turan ti le te in kan valu pa le pasal tha ten kanom dan tur chu an soi chiang sela ama saberata nero khalai beng cheng deuh le kan pasal tha chalku nga hian man ruai se thange tin le ka sanga thutna turan siama chuan a thuta mak maya pasal tha ten valu pa luwe chu le nang wa chuak to in ti dan khan kan kalpui don nia kan tlangwal te than chua thu po ikutam ro se tinan valu pa chuan pembu belvek maya ani po chuan nial hunani lo ti hriain lal tuala chuan an chuaka mi pui ho chu tle ma tol hnung deuh tur chuan an tin mi pui lam po thuoi tak chuan an kiang dia ka chuta valu pa chuan kan lal thu le hla kha kan chiang tlang tura ka ngaya a soita kan khan khalai pasal tha beng cheng zet mai khan chuula a hriam han turan pe bok ro kan pasal tha chalku ma hian ading zo ngu tangemaw kan enang chu kan pasal tha ma hian ading zo ani chuan a zalen dona tuma lo in rol lo turani an tile langa saitla kholamin an thurwal puite hi sabual le sajep khuanin an lalte u naw vek an nia chuta le sajep pasal tha chu alulak chemnen chuan ron chuak nui varin a phonglam chel tu ni chuan tong huai te ol viawania tuna chuan din mun in anga kan ding ta boka fim khur hleng che tin chalku nga chuan voucher chara chalku ngai ro chungoi rengin sajep pasal tha chevel chu luk zet thiana ena chu pasal tha chuan tongkam chetin reng ron chak chuakin chai thin rim atum ti hi chiang maya a chai thin rim tum berla chuan nui sung reng mai boxi valu pain tran rule ti pa ain thiar film san thar taka chuan che mai thei tur chuan anin ring pan mai an chem chuan lek koin an ding ka kha maya saje pasal tha chu trong zo chung chuan ron dok chuakin aran porang viau mai mi pui ho po lo tre dualin ma se atum chu thel tlat mai le chalku nga chuan nui sukin ngoite pasal tha itumi thelania avan mak buan vele fim khur deuro alo ti du lek maya saje pasal tha la chuan akuta chilan chak pharin kha zong ai ta chin na chawani kha tia a chem chu vai ton zokin thapui tho chuan ron bole ta chalku nga tan po lo om mai thei ni bik lo a chem chuan lo in dangin atol kual zot mai beile na hun tha pom hu lei thei lova chuti rual chuan hun tha chu mel ranin saje pasal tha chu an ding thuta rang tak chuan person lo se chu alu per nolang le chuta chalku nga chuan khayo le tuna chuan kei ve o tin chol po chol man lek lo chuan aron bo let ve ta saje pasal tha po tol orokin an tha chu thadun boka ananin nor tak mai zong an tol lo thei lo ani mi puilam po chuan thom chu zai reng an rel lo an tang lu tuk chuan lo ngong to maya then khat la chuan mani bulami te chulo mer ngong bokin chung pasal tha te chuan chau pui tham ni lo hliam chuan tur ve nual to alandana chuan saje pasal tha chu a hliam na sajok deuh ni na lang a oma chuan vun pui chat thot khopian khap chen zet mai hi kak pheya chuta tanga thisen ron chuak chuan a om vel chu ti sen nguain thisen lum lai chu ni lo ngat se zong
tor tham về lẽ ang lẽ chú ta sáng tháng bùi chân áo chất tra tin lompa tok viu to ni alo tia chú ta zong chal ku nga pohan khi sukin sa je pasal china ron bo ngong chok tuma achemaron vai chalo buma lấy thi là chon tol tlang zokin achem lulam chuan sa je pasal thadul chuan rin sak rok mai zong chú sa je pasal tha chu bungoin ari la ron bo hok mai chú ti pa chuan room hokin achem chu thauta chú ti lai chuan chal ku nga chem chu ron phele zokin alu chu lir sang nol mai chú ta zong sa je pasal tha po bo khup thlorin athi tur chal chang chuan a ke chu khong dat maya azal felta ti chuan tlangwa lo chu ron chuakin ruang chu an la son ta chú ta avalu pa lue chu phur zet thian ron dingin pasal tha nang chu lo ha choro khai an ti chuan chal ku nga chuan ngoite anuam don chawasin le tin sang thang pui lam pan chuan akal ta buk buka chú ta avalu pa lue chuan an mi man telam chuan hoin tungeron chua le don cheu le an tilang langa an chana chaw hle ti chun chiang boka an tan van nei om hlau thei tin tlang valo po an ron ding suo maya chú ta avalu pain ole nang khale tia pakhat chulo kok nalin khaile akhonei tu lama tang khan tungelo chuo don cheu le an ti zui ve le a khotul tlang valam pon thong hal suo mai ati lama chuan mi pui lam po thi sen chuak chura pin an ner sok maya nu ho po chuan an fa te chen mit lo hup sak trokin arei deuh nuwa anan aw hul ta ka chuan arap ina ponen to big lo sai tlak lam chuan tlangwal paruk ngot an chan towa bung hun lamero chu nun na chan an la om lo chumi nu chuan sai bual pasal tha choron pen chua le ta buk maya a mela chuan a ngeng hle ti po chianga mi pa ngai chung lamani ti po riat mai an nui deuh sang emo ti tur mel hi puwa sang thang puin alo mu chuan ani hi chu kei man ka benge tin valu pakianga chuan ka hunaron her chuak ta avati supa chuti pa chuan chong tin le ri chempek sei riang ruang le hlai zet mai chu aron lek chuaka sang thang puele sai bol pasal tha chu in mel hluman tum tai mati mai tur chuan room zet thianan in mel ding ngar maya sai bol pasal tha hi sang thang puya ai chuan a u dewa ma se classic tum ni khat bak chuan a upalo topang valu pa luai po rang tak chuan in thiar fil him le ta ngoi reng chuan dok chuak dun zokin thir chang chu ein khak ri bol reng maya a chang le hanin then phakin pasal tha do sang ala chuan a mu nam do ne anin dor tok don khop mai a tu tak chu chak zo kang mo a lo ti sap maya chuan sai bul pasal tha theu neu lo zia chu atilang chiang via o me a fa pa hi a hre chiang via wa tuna chuna khan lo hle tong ti por ria chu wangin soi ngai lo wa dani sang thang pui te pani chuan an chem chu vai chuak popin anin tol cho ka ni ria a tunge ding chang jok don ti por ria thiam har mi pui lam po thom chu azai re lo chuan an ngoi duk mai sai bol pasal tha chemoron vai chua zok chu lo bumin a veilam dar kau huk khop chuan a lo sa ta chuta zong pasal tha po tol dorin a hliam atang chuan thisen chuak puat mai ma se nati mela pudu hau lo maya hliam nei om poinom lo chuti rualin a hliam chu na kher ema a che chu ati fum hle inarin omani chutia sai bul pasal than chet boi lai aron chet chule ma chuan sang thang puya chon bo zuin sang taka zuangin an chip thlak pop maya ma se chu pasal tha chu alo theu neu lo khop mai a chem chuan lo indanga ma se asat na boka ain dan na chem chu adara chuan ngat dot maya a riam zong ningat se zong a kak thui hle inarin omani
sang thang puyan le thlen rual chuan a chem chuan vai le popin chu zong sai bual pasal thatan po ven man ngai nam talo a kerek dinglam chu chok sak zok maya tual chara chun tlu sop nokin a ke tanga thisen chuak chu hu ben tuma chuti rualin sang thang puya po rang zet chuan ron dok chuaka sai bual pasal tharon hoi chuak chi alu chuan thlo vokin mi puilam chun lo au hlua mai chuta zong sai tlak valupa chuan bung hun valte chu an bei mi ni lo ti hriain za ngai tur chuan ngen ta a tulani chuan kan dam chungin in sala po kanom mayang tia tlom thun soita ka chuan chutiang taka tlom to chu an khoi zui ta bik lova lalwan nuele na poron ding vatin voina tan chuan tok toro se bung hun khuai aman manina chowa arun ngot chi kan ni lo rengani tin mi pui chu trin ri turina tia chumi nu chuan manin lam theu panin an kal dar ta sunga mi puyan trin nu chuan tlangwal te poin an mi man te chu rip chungan khung le ta lalin chung chu lale upa te ba ka valupa le pasal tha te chuan an moi le thap to mai lalwan nuele na churan ding chuakin kan ralman te engtia ti chi ngai ni don salang hian kan kol zui mai don nge nia salan kol la chu ka du chi asilo tutluk na siam har sa ka ti hle mai tin au pa te chu an rona upa lal thua ma churan dingin nia lalpa han se zol chuangot la chu a fu chen ka thasi lova kan lo nem luata hei a so kho kan tuar ta chu nia enga mo chen salakol mai hi tha ka ti dewani tin angai dan chuan soya anan ngai tua thina adi kan ti boxi ai rot na tha soi tur hrianom lo boka an uparot na chuan trom pui ta ni chuta lal chuan ani chuan sal anga kol ri mai ni se thange chuti rualin kan mi hring pui te thawan nia an chunganun rong taka chet lo kan tum don nia an tile dapa chuti rualak an ngai tua tur chu heng kan khoron run tu lal te hi an chunga eng tin nge chet kan la kang tu lai ni nen kan ngoi san ri mai donem ni an tilea adu dan taka chuan beizui ngal chu duwa ma se angai dan an soitlang ro mai kha thaina hresi lo lalin chung chu re thiap mai chuti lai chuan pasal tha do ranga chu ron ding chuaka a puan ven chun siam thasat satin lalpa kan ding ma samai nge ke ka ngai dana chuan alim chon lai chu zui mai hi tha ka ti ni thir chulen lai den tur kan ti thin khamole ron erle thei to lo tura kan siam ngai kan tu la wanga kan ngoi ringot ani chuan eng tiga mo hian miron beile thawin karing chu wangin an chak lo lai takian chu zui tha ka ti e tina ngai dan chu ron soitlang ronga upa hole pasal tha te po chuan an soi liamin an thu chuain mutlang viu mai pasal tha sang khu ma chu ron ding chuakin lalpa keipo lompa ngai dan kha ka ngai dan ani bu tu la hun chi lo boka tlemin kan lo tlai ta dewani le kanan tang rualanga kan tlai chelo tura chun ka ngai tin a thian pa thu soi chu ron thlo ve le a lalwan nuele na chu ron ding chuakin ani chuan an nem line kan nor le tang eng ti khuna chu azai nge kan relang han soi le teule a ti fel mi maya ni thum chungin buat sei nan man ni se ani li na chuani ro se tin thu chuan ti tluta tlangwal po zan niemo ai tame mokal ni se tin thu chuan keu thlap mai ni akal ture ro chu pasal thale valu paten an lo thlang le dona tuna chuan an ro rel po an bil felta zanria bar chu la hun chi lo na valu pale pasal tha te chuan lalin chu an chua san ta thliya heti lai hian sang thang pui te thian dun chu daya sakiram tla ka turom da lo mo tin phur tak chuan anin puchuak dun naka lalin an zinga tel tur khan som ve ma se kan pa te nom thowa an thuang khani mai tin an kai ve du lawani an thian dun chuan thlan vong mual tui khur mual an ti bok chu panin ara tlanom lo ma se
Sala tam boka ton fu mual an nei chuan ringa. Sapui nai lem lo boka. Ngal rual po khodai mai ron lan chang te hi an nei ve choka. Chu tiang vel ton bei sei chuan an ar ko chua ve top mai ni. Reilo tia vong thamual chuin pal thlengin. Sanuthara om lo chu anan bi kuala. Han chui zui tla ke ro chun mu mai lo. Sang thang puya chuan. Lompa tihanin chen sangila thalo mo. Nang chak lama. Nge nia thlang lamai kal du zok. Idu an thlang te le. An ti chuan chal ku nga chuan. Min nau pang che chay viau zel te su. Idu an zoka kan kal mai ro. A lau ti let lura. Sang thang puya chuan nui ru ruin. O thlang ro ka ti mai lom le. A lau ti le bok siya. Chal ku nga chuan. Mai cha chuan a. Tin chak lampan chuan a liam ta vuta. Sang thang puya po nui vur chung chuan. Chal ku nga kal lau na lam thlang lampan chuan. Mual dunga chuan a chuk tha. Reilo te a korte poin. Cha lai ni na. Chu korte chu akang lawani ti riat tak hian. Tui phim tak mai hi lau luang kara. A bulan na thiel na chu la in. An in zui kara. Chutia zau tui thiang kak mai an kiet khol mai chu. Aha dam song in a shehiala. Korte chu zo zelin tui bur muam khat vela zo nu chuan. Ngal rual korte ka nani om tak him huin. An bi chiang chu an kal na la rei lawani ti riat zet thian. An tui dai perte po chu alo laluang zoya. An lo in nang tre zo kani. Sanghal liam na lama chuan liam ve ngalin. Mani chawakala ni boka aliam pur mai. Chutian ngat ta ka zong. Reilo tia sanghal thom po a reta. A thom riat na lampan chuan phim khur takakal le ngalin. Reilo tia a sanghal te po. Mual zola chuan lo tlain. Lei chuan lo nor phut dep dup maya. Alian deuh ho chuan a te chuan han len le lop thina. A du ail hat deuh vangin a thoman riang ti hlau tak chung chuan a pan hnaya. Tuna chuan ngal rual ho po chiang taken mu thei ta. Uluk tak chuan enin ka tur po thlang fel ta. A silai chuan en dik le te in. Chulai mual zol ngor dot khop chuan a silai chuan puaka. A sanghal ka po tom tokin. A din na buloka chuan a thal ngal hual mai. A ka lau ho ero chu. Lau le thabari nan tlan dar chuma. Reilo tia chuan lawang mak mai hian an bopil manani. A silai ten so le nu chuan muang changin saruang chu pana. A munawa thlen chuan a sanghal ka po alo thi chiang viau to mai. Anen chian chuan anu lo nia. A thau tra ti riat tak hian a mum kang mai bok sia. A nau pai hun lai ni lo bok nen. Anu ka hun tak mai ni. Tlangwal na ran tanan put zo rual ni lo ma se. Sang thang puyero chu van tlang chung lamani boka. Ani tluka chak hi an khua chuan anom to lovang ti turani. A silai chu dar bain. A sanghal ka chu a keton tona aram shui na tona. A putanol mai. Man mo viau thei chu ni hek lo le. Muang changin in ngana turan ti lampan chuan a kala. Tuna chuan ni po suk chen zet ni toin. Thlan tlapung chuan anin ngana mun tur chu a thleng shrama. A sanghal ka chuan ngat dotin. Chalku ngai ro chu thom pola ron nei lo. A thlan tla te hulta ka chuan a vaibel te phorin an beng mola. A vaibel la kai tan chia ti chuan. A chak loka chalku nga chu ron hei ha dat mai. Sang thang puya chu rang takan hoi ngalin. A reilo tia chalku nga poron thlenga. Sakituai hiron kapin. Sang thang puya ngal pui kan mu chuan ari lut mai. Ehe, tiani ron puti naim ni. Tia a sakiput lai chu dain. An choi vel thina. Choi chu choi kang ve thei maya. Ma se kalpui tu rero chuan. A dara lang zo tlat lo maya. Hemi tum hian chalku nga po chuan. A thian pa chak zia le a thanei zia chu a riat chian le zual pa ta ni. Khoi nge kasaka ve zong a bau tham le kani hi. Tian kan ak mai nge. Isanghal ka hi pakatan chu na ri dewa. Kan zon mai don nia. Tin a zon na tur thing tuai chu an sa ta.
sang thang puye po chuan an hnial viau ma se ti vak ngai nom chuang hek lo an hnial du ta lo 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 a sakhiro chu aip te puya han khung makin vai bel beng khatan zuk zo nu chuan sanghal chu zonin kholam pan chuan an kal ta vo ka khuwa chu hlalutuk lem lo boka ram hnuai in chan buai ai chuan apuma zon ho mai chu an thlang ta zo ka ni chu tiang chuan kal trau trawin rit viau ma se kho chung chu anin pal thleng ta an lal hriat puina lavaram chuak an ni nen anin thlasung deuh chuan hladau po cham buai lovin khuwa chuan lut tlanga anin omna chu khodai mai ni nen anin chu rang takin an thlenga chalkungan inin lama zok o ati wangin sang thang pui te leika chuan anin ngat ridat data an thom hriain in chung lamom te porang tak chuan aron chuaka thenom hnai te poron chuang kai trakin an ni thian dun saka chu anron lom pui hloma pasal tha do sanga po chuan thenom hnai ron chuang kai te chu tuma tin phal lovin lim tak chuan an chan ho ta sanga zan lo ni chuan sang thang pui te thian dun po zolbu kai tur chuan kal pain anin per rile trok to mai chalku nga hian kut tho hi ching boka a thian pa hnung zang le among bor hi ari le thlor thina hetia kut a thla rual hian nui ar chungin tlan che thina valu pa luai point in thian dun bula om zet zong tor chelangai done mai alo ti bala zolbu kan thlen chuan tlang valho po lo rimam mamin relo tea lenglen ar khuan po hun mai dona valu pa luai chun hoi kwal zakin an khu khar nu chuan aron ding chuak ta tlang valho ti lai po re makin valu pa chuan khaile uluk takhan lo ngai thla ula tin lalle upa te ne na an ral rel chu an soita le naktu tanga chira anili na saitla khuale athurol puite so phin dar vek turin kan chuak don ani kan pasal tha do sang ate thian dunin min ho to thunganga tlangwal po azat vevel kan kalang zan in hian akal tur po kanin chingfel don nia tlangwal zolbuk la kai lovemo kai theilo kan omem anti zila langa damlo na wanga kai theilo ti lo chu an lo kim thap maya chuta valupa luai chuan tlangwal ram mua chuak tur te chu an thlang zui ngau ngawa sang thang pui ta thian dun po thlan masak zinga chuan telin apa ho chuan ralan bole don ani mela apa hi kumu palamani ve to nen thlang chu lo ma se ama ral rama kaltir chu tum lo shima adu dan taka phei chuan khuwa chu lo ngak mai to se ti ni chuti line pasal tha do sang ate thian dun po an tlangwal te than po muan chuan hlaur ve hle tho maya ma se atop nan o an ti tlat boxi wangin lalle upa te poin an dang zo ta lo khania akal tur te chu reilo te in thlang felin valupa chuan tikhan khongak te poin in mit le beng kha uluk takin lo chi ula in mo phurna kha sang hle ani ti riang chau mong hung mai manin ni lawania han tin ral ramakal tur te po nithum chu in bua saina hun kan nei ti ka hriaula kan thuam nei ang te kha arin tlakin kan da turani tian fui charin valupa bera thut le ta ka chuan zolbu ka zan tum toy ngot zong tin lengi run kai turin an chuak ta sapa chutianga nithum chung zet in buat saina na hun an man nu chuan anin pei khat ta viau mai anili na tu khuwa chu lo varin tu thuanai khamani chuan lal tual chu moin tlangwal ho ralrama kaltur lem lo te po chuan lalmual chu an pan sung maya sang thang pui te po an pa fa chuan an thuam fam kim nen in zui chuakin an kianga chuan nu ber le afar nu pon kalvea nu ber chuan fim khur turan cha molin an pu berero chu kholai dung chuak theini to lo wangin ama chuan in alo nga ka atak sa chu chak lo viu ma se angai tu nei ro chu ala fim thaviawa afapa le atupa chu khum kianga chuan an kovin an kalma chuan a fui ve char mai ni
ลลตัวลันกิมนูจวนลลป้าจวนอันตลังวาเลปัสสาวะที่จวนฟุยินโหลดลิงไงตูรินดูสักนัจวนหลานจุยากดชวนเทนจวนปัสสาวะดาวช่างจวนชิงโนลินสายตาโคลัมปันจวนมีช่างรัวที่จวนเลี้ยมเลตะจุงไม่ทลวงเตียนกาลนีปอยน์การะจันนิตัลจูอันเรียงไงโดนนี่จันขัดันเรียนาจังอินสัทธารลามันเองงาลาสิไลเมปวดจูอะไรทัชุนมเหลาบกาอันเมคบเล็กจงอันกาเปรงไม่นวมปอนติวิวมายารารำปันินันกัลเมกันอีตีจวนไทยหิลไตมาตีไม่ตูรินตั้งวาลาจูอันทุ่มมุมเรงมายทลวงตะกะกาลินการะจันเตอันนันเรียนหูจวนอันกัลนตูรไซต์ลากรำชุงโปอันได้ลูตาไซต์ลากเนนอันคอยน์การะเฮียนคบันหิขัดจูอมเวียมาเซจุงขวดจูเฮลินขดจูงลูเหลาชามจุนตุมาขัดยาอันโครอนเบตุมตูไซต์ลากโคฮวันเลาหุบคานอันหุบเนเลอินันินเชียตลานชวกโปอันอมเหลาตูรันง่ายมาเซคัวกัดไลลำเวโตเดวเนนเจียงตะเกรอจวนันสวยงามบีกเลาไซต์ลากลำโปเฮียนอันตั้งวาลเต็นตุจาวนีตีเลบุ้งมุนมีช่างรัวเต็นอันควรรอนปันเมกันอีตีจูอันเชลาวตูระอันง่ายตูน่าจวนไซต์ลากโครัมชูงอันอินกุลทิมตามุกไม่อันเบยตูร์ตะจิงเฮียนไซต์ลากฮีอันคัวจังนายเบรนีอินไซบัวลินดอตาซาเซบคัวฮีอัลลาเบรนีเฮงคัวเตฮีไซต์ลากคัวจังสังกัลคงสังเวกอันเนียซาเซบคัวเตเบรินอินโปสมเรียดบอร์เวลเจ้าอันละเนียไซต์ลากจังอันอินดันนโปฮีคลาสิกจุมทุ่มเวลบากอัลละเลียมลาวนีอาตุคัวลาวาร์จวนช่างทั้งปุยตะเทียนดูนจูไซต์ลากโคลัมปันจวนอันเลียมตะโวกาอันตลวงอันนี้จวนจอมชาเวลาไซต์ลากคัวจูได้เล่นมันอันอินเบยเซียอันตุมดานจวนขจุงลูเคร์ปอนตุมลาวขได้จังอันจินเชียดจูอันอินเบยเซียอันนอลปุยรอจูตุกชวนในขมาม่วงจางอินอรอนชวกทุ่งโดนาอันรินดานะจวนไซต์ลากคัวชิมจูหุพูร์อมาอันรวดเล็มลาวจานเรลูจิลจูทับเบรินันเชียอันตานันมันโมวิวนชันตูรจูอมลาวบกานีช่างทั้งปุยเตเทียนดูนจวนมัวเล็ดลางเตจูอันเวดเลียมจุงกงรัวเร็มลาวเล็เปรเตตีเวลจวนอันกะละคำเลียมลาวช่วยจามเตจวนปัลจัดมกมายนี่วันไลโจลเมวจวนอันกัลตุมนะจวนไนเล่โตไม่ตุกชวนอันละบาร์ลาวบกากอร์เตกมาจวนโจลินอันจะฟูนเละจำเฮเตจูอันนันเชตาอันริลเราจำเวเดอตัวเนียงอันไอไฟเล่ไม่อันปวดลากเฟลหาไปไว้เบลนันปักดูนตลาจะมีนูจวนไซต์ลากโคลัมปันจวนกันเลยนขัวโปอัจนูตารุยไม่ช่างทั้งปุยตะเทียนดูนโปอันมาแล้วก็ขดลีร์ลางจุดแห่งตัวอินอันได้ว่ากันอมพลังตีทัวอันทอมปอนดีมวิวไม่มังบวนจวนอันกัลโตเลวทอมเองมันเชลวบกาขดลีร์ลางจวนอันจวงชัวกินขัวจวนอันทีระช่างทั้งปุยจวนเมงซิมสันจุงเฮียนไซต์ลักขัวโซนมีปุยเวว่างมูตูรนมเฮาเลวไม่อินจังไม่ขุดชัวปปะขัดมามูตูรมจวงเลวขัวโซนเราสันเวกเงนี่ตีนอรินดานจวนสอยจัลกุงจวนจูปอทิลนิไทยตักตูระนี่เอ็งปอลิเซนในเลเดวิลาอาเจียงไม่ตูระง่ายังตีนอะไรปอดโซลวจวนโคลัมปานินันกัลเลตาอะไรเหล่าเตียไซต์ลักขัวจุดแหงอินขดชุงจุดเทมยังมักไม่นี่ช่างทางปุยจวนฟิล์มคุรตักินิลูดพดไม่เตียงกันกัลตูร์ฮีอันเชียปอนิเทียขดชุงจังเหล่าจวนเองมาฟีฮาร์ตีนฟิล์มคุรตักจวนอันลูดตาขดต้นตีระอินปะกตาจวนลูดินอันนันเบลเจียงคุมปุยตะจวนเอ็นเจียงอินมุดบูปอนมูตูระเลาอมเฮาเลาไม่ช่างทางปุยจวนเอขายอันควรเราสันนิง่ายไหมเอ็งปอนี่เสลัลมัวลำเฮียนจวงชวกเตียงตีนอันอมนาจังจวนชวกินลัลตัวลำจุฟิล์มคุรตะกินันปันเลตาเลาจางรูเร่งปอนอมเทวางินตองปองเจ็ดบวนจูอาฟูเบรลวนี่
lau tua lan thlena anan bel chian chuan engma chezeu po mu turom lo chalku nga chuan an tlang walte zinga hup kim lo kan nei ni don hi alan dana chuan ni thum kalta vela khuai chua sanan ni mela han tin bu vele ro chun keng seng lawani hi tin bu zem chuan bi zau zawa sang thang pui chuan hetiang ani chuan kong laka kan phang man to don chuang lawa kho chunga hian kan riak phot mai don em ni han tin khoi nge dai vel te kan bel chiang reng reng nge tin lal ina tang chuna chuak le ta chalku nga chuan hetiang hi kan din munani ta ka chuan kan thian te khan khodaya min ngak om sia khothim main chin ka wa hrilange tin an kal to nalama chuna let le nal nala sang thang puero chuan khodai vel chun fang thuakin tlang pakhat thi chuang chuak hlol mai chu tlang atang chuan kho chung chu lo lang chiang viau maya kalson mai tum chu nu thar zet mai hi muta an bel chiang chu mi pani nu vel ni na ria ta chuan rin dana nei thiam ta an liam na lam pan chuan liam vokin thui fe zui nu chuan mi pui tam takal na nu ni ngei tur chu po ta an lai ber chu hriat san thei ni to heklo an liam na lam chun thir wangin kain thiar filim sane ten lo ti mo lo ngai tak ro kol kil thleng point karon don chewani tiein her mak pa chuan khoram lam chu pan le ta voka chalku nga point pasal tha do sanga te chulo muin chin chu lo hrila do sanga chuan a that chu mun san sana be ngai lovin an lo khom don ti na ni maya kan tan po che tol sam zo gang chu a lo ti sam mai sia a dik na chen po mani pasal tha do sanga chuan eng po ni se zanin chu saitla ko chunga chuan zan muin ching phot mai tengu ram hnueri ngot ai chuan nuam zo kang han tin tlang walo po chun tho sanga chutianga saitla khorama zanan rian hu chuan ma taka tu thuan barin sai bualam pan chuan an kal koile ta du maya kara zan khat chu an ria le ngai don ani sang thang pui ta thian dun bok chu ma hruai tua tangin an tlang walte chu ma chuan saitla khuwa chu an chua san le ta sai bualam pan chuan liam vokin sai buala hian anin bok khoman ringa lambun po tok thut then ni tin hriain che chual chun tum lo kher mai chung khuwa te chuan tlangwal engemaza chan to ma se engemaza chu mun nga kanin da don ti chu chianga chu wang chuan tongpong basangam ngot chi ni lawani basangam ti omzia chu balhi bun limpo hian dai mel deuh hian oma ma se an mom chi chuan rin ai hian alo sa han se ke phei chuan ka hi kang du em maya tam tak chuan an chak le nok fawani chumi tanga basangam hi ron chuakania zuam sul hlom soina ni maye unaw mel hai velani chuan sang thang pui ta thian dun po saitla khodai chu thleng toin zan thila lo ni nen an theiang ang chuan thing te fomin mun biru laya chuan en rel khata anom na churuam ma ni se mi wak velin mei eng chuan hu thei ti hriain mei po na tak chuan an chuangam lova changel na chuan an zar hi shamin an panei khop lek chu reilo te an pei felta an rila tram to boka zanria chupur tagin an bar ta ni sang thang pui chuan zan khat lek ri na tan chuan a hreom don lo hi zanin chu ta hen kan riang mai don nia tin vai bel chuan an pak dun tala ei re lai khan sang thang pui chuan khuwa chu a thei angan chuanin mi hringan om nge ti pon chiang towa ral veng anin da nge ni ti po chu a hretowa an puar te tlak fel chuan kho chung bi turin an chuak dun le ta sang thang pui chuan an ral veng te kha chu kan hel thei mai karing ma se ol sam lo mai thei nia tin an nui vur maya chalku ngala chuan ikal theina chuan ka kal thei om maya lo ti hlukin sang thang pui hnunga chuan a kal ve dan mai
kham kara thing zung rem chang ang chu vuanin harsa zet chuan an lon chuak ta chu mun an chuang chuak chu in masaber po mautlu velek hi ni maya chalku nga chuan sang thang puya chuan enin reilo te an thang chung khan heng thil hi han human vek ti na em ni nang hi mi hring pa ngai poi ni shep lawangea atingal ngal maya mun ral muang chu ni se an nui na sale hle ang le sang thang puya chuan eng po ni se lalin lam hi bi ma sang miang lalin atangin thu bulbal siat ol berang tin lal in nian siat lam pan chuan fim khur takin an kal le ta mi in hnuai le kom thim bela kal zelin tuna chuan lal in niom tak chun mu thei ta chu panin in hnuai chuan an ti siat tumin thom dim takin an lu ta tuibur muam da vel zet an thun nu chuan sai tla lam chuan sabua lam chuan pan ngei tian ria sajep lamero chuan an khopa ngai an lalua ti po achianga chu mai ni lovin an tlangwal aram mua chuak te an tluduak ani ti po chu an lo hre chiang na samaya an ria duang ten ria taka chuan an ke mu chur tan nen an in thiar filhim le ta reilo te a chuan an riam hun tura an thu fel le thak towa chalku nga chuan eng tin nge ma pu chuak an lo thei jok le kan hup hne viau khan ka hresia an ti bal chuan sang thang puya chuan hetiang ni khuai chuan in hup fai vek khi chu har ve dewani an che dana khan an fim khurti po chianga veiwak reng po kha maltla zuam hau lawamole thalle fe khan hum deuh fur mai bok sia ral ma chon tur chuan an in pei hle ti chiang mai tin an thil mu le hria te chu anin hril sapa an kal chau deuh boka reilo te a chuan an puan hlap ken chu kai pharin an mudun ta atu khualo war chuan ma taka tholein a thei angin khua chuan han chuan le alan dana chuan an thla muang tran deuh ni na lang ma se zingkara naupang dai savave thomero hria turom hau lo thunga tual vele ro chuan in fiam nakin lalle upa te ro chu an buai kher mai chin bi turan da ten chin an hril to boka bung mun ho chu an ron thleng har lutuk lo tura an ngaya lo lam bun ngot don se tlangwal an nga tok to silo kho chu nga chuan an thei anga tran lo kho chu an ti tlanga ril ru fim put po a har sa to ni hetiang huna hi chuan arot na thata khan rot chua po hi thil har sa tling towa tuna chuan ngam lo chala chilan hnomani ti chu chiang viau ma se an tan tlan chia le na tur chuang om lo an din mun tur chu anan ngai tu thina nu nautal chandana om lom ni tin an ngai tu na chu an la seng ve reng tho mai atopa chuan nu nau te chu sai tlak lampan pui ni sela ral kai thei chin te ro chuan an thei anga lo dan ni se tin akoto patran tum chuan arowan rel ve tarup mai ni ole tuntum thena tan chuan khati china khan kan du tok lenga ngai nom thin mi khop mai a beng var thak boke